ngay thatu te chibei le vek ule tun chuma kan case ngai thlak le tur hi case lung chhe thlak tak samia sa hi te chunga thil thleng chungchang ni in he case e hun lai chuan mi ten an ngai ven ba ka alarin documentary hial te po siam ani a rampum mai ba ka rampon thleng in mi ten an shelar hle nge ani ole samia sa hi te chu tungi ani a engi achunga thleng ti she turin atop thleng in min lo ngai thlak sak le don ya he case lo chho chan ber samia sa hi November ni som panga kumsa ka zakwa somret pasari khan Bradford West Yorkshire United Kingdom alo piangin Bradford hi England marlama omania a ko thler hi anuamin kumtinin helai mun tlo tu khwazin te po anpung zela ti thei ome tin Bradford a hian nam sang sang zein anglo tak tak ti dan le nun dan in anglo tam tak ombokin abik takin helai mun a hian Asian an tam hle a ti chon chungzinga chon Pakistan mi te po thanem tak om ve in samia inu le pa te po hian eizon le khosak ol samjok an be seina awangin pendori Pakistan atangin Bradford a hian an pem ta a chuta chuan fa pahni samia ile aleizon pakhat mida itinein British Pakistan an ni ti na ni chu amairo chu samai te unaw hian an hnam kalphung le ti dan sang sang de chu an za em thoba ka in balance takin British ti dan le Pakistan ti dana om thei turin anin zirna sa he a tin samai te chung kwa hian Bradford a hian chung khat leina chenrol thate an nga em a nalian tak tak thoklamin wantlang mi te po chuan an chung en thin hle a chumai ba ka samia inu hian nuta panga nein chung da chu Bradford a hian anin beng bel vek boka chuti lain samai te chung kwa po hi har sa taktia soi the ni lovin apa hian kar ho theina mun lian tak aneya chuwang chuan mi ten an shelar hle nge ani samia sa hi te hi mi chhim thei tak le injing tok tak mai ni in ahma a thillo thleng tur chu aul sam emo a harsa emo tlanchia san mai lawa ma chon tu mi ani a chumai ba ka athil ti na kong reng renga chuan lotlina a mu ma chu abi dung do ngai mi lawa ma se heti khopa mi chetum ro le injing tok tak ani theinan hian alang lo lama apa chuan a fuina sa in do theina le hmangai na nen samme hi a en kol china chumai ni lavin samme hi apa hian a duat hle a anin karpo pa le fa tam tak ai chuan o min anin hmangai zia an thian te le an chung te po hian an chiang hle a samme I chuan apa awang chuan engpo ati theiti in a thian te hna hian a soifo thin nge amairo chu samme ile aleizon e chon midha hi chul khat chuak mani se an mi zia ai nang lo hle a samme I chu chewe phor mi ngai na thlo tak an ilain midha I ero nunniam ne zaidam tak ani thunga mase an unaw hi in ngai tak ni in hun an man dun na satba ka an nu le pa ti po hian an fa ti chu nun nuam tak le zalen taka hun an man theinan alu tuka khwa kher ngai lovin an mi mal zalen na an za sak thin hle a chuti rol chuan muslim sa kho zer na pom to le zui tu ani awangin an sa khoti dan phung ti le Pakistan mi ani awanga an thil ti dan tur konga chuan uluk takin zertir na an pithunga amairo chu muslim sa khwa hian sunni islam ti le sia ti a in chen ve in om zia chu sunni islam hi islam branch lian ber ni a aming hi suna ti thumala tanga lak ni in muhammad thorin soina ani ber ti chuan sunni le sia muslim ti in kara in thlauna hi muhammad lalna chungchanga injim lawn atanga lo chuak ni in chumi hnuwa chuan politics lama omze thuk tak ani chhotan ta a chumi ba ka theological le juridical dimension nei bokin sunni tradition rin dana chuan muhammad a chuan ama thak tu tur anu chhia lawa amairo chu sakifa evena telte chuan abu boxa chu muhammad da tu tur an ngaya mase sia chuan muhammad a chuan apasal tharin om takle akazen ni bok ali ibn chu arwat ni ngein an ngai thung he thil hi kan soilana chan chu nakina kan khis ngai thak turata na thil poimo tak ani don wangani a ti chuan samai te chung kwa po hian an sa khozui mek soni islama chuan an ru le ba ka rin om takin muhammad a hnung chu an zui bok ani soita kang khan samai I chu mi harwang tak ni in kar chak tak taka tlan lai en vel te le han chuan vel te chu nuam ati thin le a mase an sa kho awangin khal emo phalsak ani lem lo thung he mai ba ka samai hian makeup angai na in a thian de po a cheina sa thin hle boka mase chu ai zona bulber ero ni lem lovin
Bradford Post Office na ani ve hlau maya amai ro chu chuta a hlo chuan amamo le na zong zong a pushuk theilo awangin apa Mohammed Sahid a hian na sataka chanpui rengin pa fa inform ngai tak anni kan ti to kha ani na taka chuan Mohammed a hian a fanu sama imamo apiang chu sumlama har san nei po thei hilin ati sakmai zel ani bera te chuan kumsa ni som pakhat kum top lam ni in samia ipo chu kumsom hi panga alo ni ve ta dera amai ro chu ramdanga chuan nulapa ngai nun nuam tak mang chhotan mek tur hun lai ni ma se sami itan ero pasal nei hun alo ni tareng maya chuwan chuan achung ni chuan Pakistan chul chuak ngei pasal nei tur chuan an nor na sa in abik takin anu phei chuan chu lampang chu a soipui tam hle nge a amai ro chu Pakistan culture a hian arranged marriage hi thil thar ani lem lo kumrei tak in ngai zon phota in nei a chuan chungte in biak remna a in nei hi atam zok ani tlang puya chutiang chuan anu le apaten an fanu chu pasal nei tura an ti reng awangin same ipo chuan a hmangai tak anu le pate chu nial reng lawa pasal nei mai tur chuan thutluk na asiam ve taroya amai ro chu pasal nei chu adu dani che lo ma se mamo ve to in ain che to boka a chan chu an sa khwali an ram ti dana chuan samai angrwal keinin alano panglu to kan ti angrwal te po chuan nopui pasal an nei vek to wang ani pakhata ti chuan samai po chuan achung te hlimnan February thakum sa ni som pahnia Chaudhary Mohammed Sakila chu Pendori Pakistana achung te le a thian te ma chuan tiam tlate ati pui ta nge a tuna tang chuan samai pasal hi Sakila ti in kan soizel to don ani Sakila le samai hi in changai lo ani lawa samai pa farnufani in omzia chuan samai le Sakila hi in first cousin anni ti na ni chu chutiang ani awang chuan no pangti ani lai po a in nel thin tak ni in samai Pakistana cholmang tura an kalchang te po in anin zui reng china chuti khopa u naw in ngei ani awang chuan ani nei mai don ani ti an shat no po in omdan an thiam lawin Sakila phei chuan pasal tur angin nge u naw pa angzokin samai laka chuan aw mangti a thiam lo hle ani oma ti chuan ani nei na tur chu an bo sai na sa in Samia i chu Pakistan dor changkang le lun berbira te chuan amamo le ajola piang de chu le sakzel ani a chuba ka kormoi tak tak te tlere uman to le thaberber in cheina tur che sang sang adam chung dai tur khop an nei sakti la kan soi war tu kom lave ma se chung thil hlu le man to tak tak chuan Samia i chu hlimna thlen hau lo mai ani nei ni tur lo thleng tur te chu a phur lovin ani nei hun tur atan chuan lo thei lovin ro man te chu nei ve bok ma se a pasal ni mai tur chu a u nau pa ani tla si awang chuan hlimna le lom na te phurna te chu ani thei tlat lo ani bera ma se Samia i me che in ring tok tak hian a chung te ta na me che dang lam tak ani zia he hun hian ati chang hle thung ani nei tur chu du lo hle ma se a chung ti aza ema wanga nial du lovin ro man tam tak le rel ro tam tak an lo sen to na chu kaltlang pui atum ro ve hle a chuti lai mekin a thian ti le achung te chuan nakin zela Samia ita na thil thaber tur anga an ngai apiang chu mai nei lawa an ti sakzel ba ka thu thatak tak po an shil ol lawa ma se Samia i chuan a kong thar zo tan na tur chu anun na tan thil thaber ani angem ti ro chu a she thiam lovin achung te le thian tha te hmu lai chuan a pasal nei dur awanga hlim om takin alanga chuti rwal chuan aruka a thinlung natna le mi tuite chu tu ma hriat lawa to tangin engtiklai ma in mi te hmu a hriam tur khop mel chu tu ma hmu lo bok ani amai ro chu ani nei na hun mang tak tak tura Pakistana akal chuan a thian thatak pakhat ne na a thinlung natna te chu thumal tlem te chawin a soi chhuak veta a chuta chuan he thil hi a thlen coloring lo chewa ka thimai donin ka hria kanon hi fiam thu anglek chaw ani ti in message athona heta hian engtiang takin nge Samia hian pasal nei a hu phur zia atilang chiang viau ome ma se hetiang ani lai hian a chung tila in an fanu natna chu sheve hek lo le mi te bula chuan arranged marriage ma ani se Samia hian adu tak athlanga ti luina engma omlo an lo ti ve reng boka ti chuan ani nei ni tur tak tak chu lo thlengin Pendori a hun laia in nei na om to azonga ro pui ber ni hel khopa in nei na chu lom ani bera chuta chuan Bradford lama Samia i thian ti le chung te po in nei na mang tur chuan atam theyang ber thok chhuakin February ni somni pasari kumsa ni som pahnia
ani le na atan ani ne na ceremony ro pui takal zel chu lom ani le a hemi chumpo hian mi sang chuang lai na pung khomin samia ipa mohammed hian a fanu rang ka chak ang maya adwat em a hmangai le amak pathar tan chuan pendoria an in pui bulloka chena tur in pe in chuta chuan samia ile sakila po unaw ang nilaw no pa ang chuan an cheng dun zui ta ngal bok ani amai ro chu samia i chuan bradford anun dan chin pakistana in thak angai taksi awang chuan harsa ati ve hle thina tin in chena chungchanga akipakoya zomvek angai to awang te po chuan omdan ala thiam lovin uk a nom satak le zalen taka a khosak theilai te building moi tak tak le changkang takara cheng thin kha mundang lam taka aom to awang te le fonu duat lai angni to lawa nu anga jing tin thoa erong bol ngal ngai to thina wang te chuan a chung te le a thian te omna mun bradford chu angai the hle a ti chuan same i chu thali lai pendoria a khosak to hnuwa uk a sakila passport boy pui saktorin sakila tel lo chuan bradford lam chu ama chawin a panta a chumi tum chuan bradford chu tlong taka thlengin a thian te le a chung te chuan same i mela chuan danglam na engma an hmulo ba ka hlimhle tura an lo ngai boka ma se samia i bradford om chu zong hian sakila hian samia i chu a call lo le video call ringin ati tur engkim chu a zot vek zela hun thol po pengai lovin aveng ani deuh ber mai July ni somni pakwa kumsang ni som pani ni in samia i po bradford la oma chuta chuan a thian de chu voice note thonin anun anin thole a thi ngei theina na tongtai saktur ti in angena ma se hemi chumpo hian engma sakila ne na anin kar ero asoi lang lo thong ti chuan tharuk lai bradford a om hnuwa December thakum sang ni som pahnia pakistana chuan kirle in a thian ten a hnuwa an soile danin khami tuma pakistana a hodon tum khan samia mela chuan hlimna pakhat ma an hmulo thu an soi nge ani pakistana chuan samia i chuan ni tina a hun man thin pa ngai jing taka thoa erong bole atulang ang thoka hun mang chhozelin atir ai chuan aum na hmun po nuam ati ve to hlea ma se samia i chu kumsang ni som pathum jun tha pakistana tangin bradford sakila tel lo chuan kal le in hemi tum hian maktak main a thian de chuan samia i chu a hlim hle ani ti an thatheya chuta chuan a hma a ami zadu om le ngai nat om thin tak chu ri tak nuwa an hmule ani ti in an soi hiala hei wang hian a thian de chuan engwanga hlim em nge ani an zo chuan chuta samia i chuan a hlim em chan chu a shilta a engdang wang ni lovin samia i chuan anuna mi pathar atong alo ni a chu sayat muktar kazim ani in ali ti in an ko thin alo ni hepa aton thar di ali hi Pakistan chul chuak dik tak ni en Dubai an thokin oma chuti rwal chuan British khwali tuin in nei thungin samia inen hian online atanga in hmesha chan an lo ni a atira chuan chen ang chawin in bima se alo rei tak de hnuwa chuan an pahni ve ve in du na lo piangin voi khat ma ataka in musi lo khan anin hmanga i hlea ma se kumsang ni som pathum lo ni chuan samia ile ali ata chu avoi khatna tan London a in hmu in heta anin hmu masak ber ni po hian an thinlung chu chople chilin ain po ngal em ema rei tak in ngai zong to ang main anin kara chuan soifia thiam si lo in zomna nge tak chu a om ngala tin ali mi zia engkim chu samia itan khwanun ro se ati ang mi zia chu anei de vek ti ila kan orlu tu kom lave hengba ka hian engkima ali chuan samia chu a hrithiam em ema ashik nun man mek boy chor tak te chu a hria thiam poin khongai na le mangai na chu samia i chunga chuan alan ti thina chutiangin samia ipo in chuti taka aliang i sakna le mangai na aduna wang chuan a hlim mel dom tak chu ani le le pha ani nge yang anuna alia alolana tanga alodang lam tak dana te chuan arukin alia le samia te chuan anin mangai na dom tak chu chenin an hlim hle a ma se in thupreu renga hun man dun angai thina wang ero chuan an hlim na le lom na chu afam kim theilo mai ni lovin anin kar chu aul sam lo hle a ma se samia ishing nun bumbo takawanga anin kara mangai na lo piang chu an ti danglam thei ani si lo chu mai ba ka samia i pasal chu auna pa ani ti alia na shia tir hian samia i chung tu chu adim hle a chutianga an fanu chunga an ti du awang chuan mak ati zia samia i documentary a hian an soi nge chuti lai chuan samia i chuan alia a mangai na chu ni din second tin le minute tina apun twal twal awangin
reilauti ali bula chen ve du na chu ani ta a ti chuan a pasal sakila ne na anin chen theina tur chuan thil tul ang te chu achung tu sia tawin a boipui tan ta ani amai ro chu sakil rem ti na lawa in chen thei ngot ani la awangin samia I chuan na unau pa a pasal ni bok ne na chuan in chen adu thu a soita tok maya ma se sakila chuan tereng mai ali anian chuan in don to don nia alo ti haulo teu lo mai kanin nei to a kanu pui ni to ti na tang ta thlata heti lai hian sakila chuan anu pui samia inuna chuan mi thar an omani ti chu rin hel rol lovin sheve to ma se samia I chu chen tumna alani chaw reu reng lo alo ni a amai ro chu samia I chuan sakila chu a chen ngei thenan mo sa te kalin na sataka a chongchai ba ka amangai dik tak chu chan mai atum ho lawa ti chuan a topa arukin September thlakum sa ni sompali khan samia ile ali te chu anin nei tapmi a chutia samia in adu thu sam ati hlotlin the awan chon a hlim hle maya ma se achong da shiat puina ani lo awangin le ali chu dubaya na thok ani awangin Bradford achung de bula chuan a cheng ri le ta ani hemi no October thlakum sa ni sompali khan samia ile a unau thin khate chu anleng chhuaka chuta chuan mi sol rwal tongin samia ke a chuan thil sakat manga na taka chhot ani a ma se heti la hian a unau ti ero chu mi sol te hian an nei ve mi alo awangin alan dana chuan an bitum ber chu samia I a ang hle a amai ro chu reilo te hnuwa mi sol te chu kalbo le in samia ipo arang lama damdo in lampan pui ani hnuwa chung thel theng te chu police te na report bok ani a ma se heta hian samia I chung te hian an shiat puina le rem ti na tel ho lovin an fanu in pasala nei ani ti chu an chuak tatlat mai le amai ro chu heng thil zong song thlen la hian alia chu dubaya na thokin ala om mek thunga chutia samia I chung ten arukin an fanu in pasala nei ni ti an sha chuan na sataka anin hnial ba ka samia I to swal to na po chuan chanpui po an chanpui du lo tak mi a ti chuan me thakum sang ni sompanga a samia ile sakila te inkar chu achung te po chuan cheng zo ka fin fian na nein samia in sakila chena chu achung tu chuan an bom sak du lawa chumi hnu atang phei chuan samia I chunga an mi se chalo tak tak chu an lan tir ta a amai ro chu an fanu an hmangai tak ani awangin achunga chuan mi sol tak angin an lang rei theilo a zong zong in chalo ma se atam zo ka chuan an ngai sakna chu alangai reng thunga chuti lai mekin samia I chanchen chu alian lo sha chuan Bradford lama aron kal ngal thoya ma se alia chuan Bradford chu ata na him lo le ani dia chu shilnon ngai lovin a hachang hle thung a chan chu chung ko pakhat fanu duat rilru zong zong ni saktu ani awangin le samia I chung ten an huat zia a shiat wang chuan ani a tin samia I chung de chu Bradford mun sang sanga an om nok awangin samia I chung ten an fanu rilru ngai to na nei le nan chuan engpo an ti du don ani ti chu alia chuan hai bik lo ani heti lai mek hian samia I chuan nun nuam tak mang tur le alien na thona mun dubaya apmangai alungdum tu alien ne na chen hlan chu angak lelin a chen tha te puina nen dubaya kal thei tura ne ngai zong zong chu alo boi pui ve char chara ti chuan visa po chu peifel ani hnuwa a chwa tu ka dubai lam chu samia I chuan pan ta ngalin alien yen anin mole thei chu an hlimin an lom hle a ti chuan an pahnia an hun man na chi sang sang te chu social media te post theinin samia I chuan alia hlimna ti pon sak chu a thopui ber hi ani top maya chu mai ba ka alia chu fadom tak nei saka chung ko hlim tak anei hun tur chu angak le le thin boka ma se heti la hian samia hian achung te Bradford mi te chu alangai pui mo in apmangai na chu alane pha ho chong lawa achung te chu hlim reng se adu hle a ma se anrem ti dalawa alia aruka pasala ne wangle abula che na wang chuan atakin samia I chuan achung te chu apo thanga meu lawa ma se apasal alia le apa Muhammad te chu in pole in nel taka anom don the chu athil du ber te zingami ani thung chumi awang chuan apa Muhammad bula chuan alia chu mi thatak ani thute ama pu in ahmanga izia le alia pu in ahmanga izia li adwa zia te chu anin biak ni khwa chuan a shil fo thina amai ro chu samia I chuan achung te le alia te in kar ti tha thei dur chuan thei top chwa ma se pakhir ve tak Muhammad a chuan alia bula chuan afanu chu kalsan turin atireng thunga nima sila alia mi palu lul ve tak chuan kanu pui ani to alom ti in aril ru aso son do chong lawa rin om takin samia I chu ala hmangai tlat thung anuwa samia I lei zon nei chhun mida in a soidan chuan
apa Mohammed a hian alia chu adu lo hle a mel po engtika ma mu adu lo thu a soi thina ni ti in a soi nge hengba ka hian Mohammed a hian fanu pasal alia chu thatve na reng nei lo anga angai ba ka an fanu tan chuan mi pachatak ni lo anga aril ru asiam fel maka chu mai ni lovin alia chu Sunni Muslim ani lo awangin engtikong song ma in sami ichung de thinlung chu amin thei ngai don lo ani ti chu achiang hle ome chuti lai mekin sakila chung de chuan sami ichung de bulmai ni lo pendori veng chunga chuan sami ichu acha thei angbera puin an soi che ol lawa anni tin na emoti mai turin an om khom to pho chuan acha zonga sami ichanjen soina tur chu adapin an lo da vereng boka amai ro chu chun thla kum sang ni som paruka sakila no chu bandoi thlak takin aboral ta hlau maya thilni phungdik taka chuan same inute ni in same ipu in anute anu ni bok thi thu asha chuan ator hle a achan po same hian atete changin anute hi apmangein angai latwang ani pakhata chumi awang chuan Pakistana anute wina kalve nge chu atumta a amai ro chu apasal ali chuan aphal sak lo thung achan chu achunga thilpui tak a thlen pha theidon nia arin tlatwang ani a chumai ba ka heti lai hian same ipa Mohammed chuan zon thluma wangin atak salama bor somna na satak atok ve mek buka chung apa chanchin de chu anu le au nu midha I chuan same I chu ron shilin apa din mun chu a thatwak lo thole hun tam ani anrin to lo thote adam lai nge ya voi khatal motora Pakistana kaltur chuan anron shil renga heta hian nga tinge Bradford ta ni lo Pakistana kaltura anti kan ti chuan same I chung te hi same inute ni bok anu ni bok voina hun mang tura Pakistana anom lai ani wang ani ti kha lo sia ila ti chuan same in apa chanchin alo sia chuan adin mun chu angai to hle a soita kang khan apa ahmangai zia kan soito kha engtiang pu in apa chuan muma se same I chuan apa ahmangai na chu engti zong ma in adal phal lawa apa damlai humhal lawa apa chuan anadna awanga alo boral san pal hlau ani chuan engtika ma ain thiam theido don lo ani ti chu sha in apa chu Pakistana chuan watlo vengi atumta a amai ro chu apasal ali chu soipui ma se alorem ti waklo awangin ariru chu aboi da hle a engtianga malak tur nge ti po shi thiam lovin ariru po sem fel theilok lawa ma se ali ne na chuan apa chu mulawa alo borol san hlau chuan engtika ma ain thiam theido don lo thu soile in ali po chuan same irilu po chu asha thiampui ba ka azilen na kong dal tu ni adula awangin rem ti che alo ma se ahnel reng tabik lawa ti chuan same I chuan Pakistana apadam lo tlo tura thutluk na siam fel tangi nge in alia chuan airport thleng awatha nge a chuta po chuan irilu ile thak lo mi ti in alia chuan same I chu azoti a ma se ani chuan achunga engthil thalo ma a thlen don lo thu alia chu tiamin Pakistan lam chu apanta ani July ni sompali kumsang ni somparuka sami I chuan Pakistan chu thlengin hetia akal malok hian a chen khate chu message athon wala chuta message a chuan nungdama kalokir le ngi thina lo tungtrai ro ti alo ni a soita kang khan sami I chuan tluang taka Pakistan thlengin a thlen zan chuan a chen ti in aria ka chumi tuk July ni sompariata anu ti thlan chu tlole in chuta chuan aril ru athil sang ron lutin anu te chu anu ang nilo anu te ang zok chuan angai hle a heng thi thlen no July ni som pakwa a maktak main apasal ali chuan ahma zana mumang thalo tak ani thu same I chu aron shila ma se same I chuan ngai thataka om tur le achunga engthil thalo ma a thlen don lo thu chuan alo niama amai ro chu heta hian same hian Dubai dam taka a thlen le theinan ali bula chuan tungtrai tura ti thowin July ni somni pakhat kumsang ni som paruka Dubaya kirle chu atum dana ni a ya chuan atuk July ni somnia same I chuan ali chu eng emolei tura bazara akal don thuwa washila amai ro chu ali chuan same I message chu changlet ma se a message chu changlet tu tur omlo ang mai chuan same I thom chu re tamakin ali chuan chana adong ve ta tlat lo maya he mai ba ka message le kolin same I chu biak lang tum le ma se acha na amuto lo chu hlo thona na satak ani ngala heti lai mekin hemini July ni somni chatulam dar khatli achani vela Pendori police station chuan call puimo tak tongin chuta police lo call tu chuan afanu athi thu chu lungchetakin police officer navita hna chuan aron soi alo ni a
chuta chuan anom na hmun te ron shilin Penduri police chuan thil thlen na hmun chu an pan tangal wata ti chuan police chu thil thlen na hmun ina chuan lutin chuta chuan hmeichhia nuna nei to lo ti hria zet kailon bula lo mu chu an hmuta a chu hmeichhe mai chu puana khoni in police ten an han keu chuan Samia Sahiti achung de tlo tura Dubai atanga Pakistana local nge chu alo ni a tin aka atang chuan thil puan chhuak bokin kailon bula amuna bula chuan upper spo alo om nge a ti chuan chu thil thleng police hena report tu bo kha tu dang ni rawin Samia ipa Mohammed Sahid nge ni in police chuan Mohammed chu thil thlen dan an sota a chuta stepa tlosol pala thi ani tho chu olsam sitin Samia ipa chuan police chu ashil ba ka afanu pasal chu sakila ani thu te chenin asoi boka hemi no hian police chuan sakila omna chu an zot le ngala ma se tu ma in sakila omna reng chu lo shilawin chu tiang thil thlen lai vel chuan tu ti ma chuan sakila chu an hmu lo thu an soi thewa chu tia sakila omna chin hriat ani taklawa chuan Samia ithina chuan police chuan sakila chu an ring hnel chui nga hle a ti chuan Samia irang chu autopsy ti tura ro man ngal ni in ti sang an ti zo to hnuwa chumini zan chuan achung te chuan an fano chu an nam ti thin danin an phum ta ani hemi hnu hian police chuan Samia taksa chuan thilrin hnel om tak an hmu lo thu soin alandana chuan Samia ithina chu tumreng wang ni lo van doina wang liaw liawa boral ni in an soita a ti chuan Samia ithina chu rampuma adar chakin a thian te Bradford ami te po chuan an lo hre be thwaya ma se a thi dan chu heart attack emo asma emotia rin ber tur po omlawa athana wang chuan anjilru aboi hle thung chuti lai mekin Samia ikozan pakhat chuan alia po Samia chunga thil thleng chu shilve in a thi chan chu heart attack angin a soina a alia ero chuan oi therte lovin Samia chunga thil thleng chu rin hel ro lovin tumreng wanga niang ti chu a ring het ngal bura chutiang ani ta ka chuan Pakistan lam chu panve ngalin Penduri police station a chuan akal ngal thwaya chuta chuan anupui ani thu dile an chung ko chanchin zong police chu a shil fai vek ba ka Samia i chu tha nge ani arin thu chu a soi war hle boka he wang hian police po chuan Samia thina chuan thil in phum ro a om nge chu an ring ve ta hle ani heti lai me khian Samia thina chu adar chakin England lama TV channel lar tak BBC ti po chuan an lo shet vele Samia ipa chu thil thlen dan sha tuma be ngalin zona sang an zota ma se apa Mohammed chuan afanu pasal ali ming chu voi khat po lam lovin sakila le Samia ite in ka runga chu asoi ba ka no pahlim tak an ni thu te chu asoi war hle a heti lai ve khian ali a chuan Samia i autopsy result chu anei theita hlau mai le ta tak chuan ani Samia i chu tha nge ni arina chu afia tak em ni report a chuan Samia i chu a ngonga 19 cm lai seirin ang deu om in ziak chu a mutlat mai hei wang hian Pakistan a chuan press conference nein thil thlen dan kim chang tak tar lan na autopsy result chu mi pui mu thei turin atar lang ve boka ma se hetiang ani tak no hian khoi emo atanga tha tuma vona na satak ali a hian dong zui bokin aruka police ven zui anga hial maya chuti lai vel chuan Samia i chan thatak pakhat samara chuan a thianu chunga thil thleng a hriat vele an chan ve tho na sa chu be ngalin ani hi Bradford Parliament member ni lai ani nge a ti chuan chu tiang chu na sa in alo hriat vele ani po chuan an thianu Samia i chu tha nge ani ring het burin arang lama Pakistan Prime Minister hena lekha thon ngal ani a chu tianga Pakistan PM hena meu lekha thon ani ta ka chuan police pu in uluk le zwan zokin Samia i khe chu an chui le ta ani wani thak takin Samia i thi atanga niriat nuwa sakila chu mu ani ta hlau maya police chuan custody a hroin thu an zot fi ngala chuta chuan sakila chuan Samia i chu abula umreng se adu lain alia amang zo ka wanga athin jim hle thu asoya ma se Samia i chunga chuan engma ti lo thu ala soi fan thung he mai ba ka July ni somni jing khan sakila chuan Samia i beka a passport le Dubai a le theina tura thil changkai song chu ru ka lo tuma ma se engma hmula awangin eng thilma Samia i beka changa alak lo thu asoi bok ti chuan police chuan sakila chu rin hlela tam tak nei ma se fin fiana thatok tak ero an nei ri theida lawa ma se police chuan an thei chen sakila chu sheng lui ta thowin kum hni lai chu lungina ta nge a tin Samia ipa po
rin hlelna le finfiana then khat awangin lungina tan tir ani boka amai ro chu lungina tan atanga thlali hnuwa Lahore High Court a apira theluta chuta chuan a that nge ni ti evidence rin tlak awmlo awangin adilna chu pomsak ani hnuwa an chholeta a ma se January thlakum sa ni som pakwa khan Samia ipa Mohammed a chuan kallam thatlona awangin damdoi in hial lupui ani a hemi tum hian ananna chu tor zolovin aboral zui nge ani ti chuan sakila po chuan tanin atanga a chho hnu loka hian British Pakistan mi thau nupuya nei le in England a awm theina turin visa a boy pui ngal boka heti lai mekin alia chuan Samia i thina hi ator hle maya Samia i hi ka hlau to a ka soi ke le thei to don lo ma se adingna chanbo a hmu nge theina turin mi puite tan puina ka mo ani ti in a soya hemi hnu hian Bradford West MP na sa chuan Samia i rong chu lei chho phutin thalak then khat ka hmuwa chu chuan ngei to na lian tak tak asiam tak zeta ingi mothil in thup awm nge ani ti in a soi chuak nge a chu mai ba ka arwang in fiana Jailam Hospital a senior doctor pakhat a ming tar lan lo chuan Samia i hliam chu twal thana hnu ma nge ani arin thu a soi boka a chan chu Pakistan rama hian kumtin mei che zanga vel arrange marriage awanga hmong pui tak om thina wangin tha anni thu soi ani thin reng ani ole ngai thatu te he khesi engi in ngai dan Samia i chunga hian engthil che angi a thlenang ingai dan comment section a lo sei vero le